Motivated Life Family te in laudam tlangem ni zante in mutuyem ni zanchu ka ngai to na kal thuye emaya achan chu nimin tlai lam a khanin khovela thona him ber pole chuan nuamber polan soi Boeing 787 Dreamliner chu Ahmedabad thona tum huna tanga athlok chuaka London pana kaltur athlok chuatanga reilote ya a kholam fellow na wangin leya atlak na mun berker la kha Dr. Zirlaite an hostel an mess atlak nana ti chuan passenger mi za ni chuang kha an thia tin chu mai pela ma chuan khatilaya atlak na medical Zirlaite hostel Zirlai engmo sat mei nan nu na chan ni ti te kan an thria chu rilrui an nuam lo rilrui nim rui maya chuti rual chuan nimina chanchin ka hriat rual chia khan ka rilruwa Bible chang lo lang ngala chu Jacob bungli chang som pali thu khania naktu ka inuna chu engin yom don ti point resilo chumrei lo te lo langa ralle tamai anglekhi inni sia tiani mission nu hi Bible chuan chumrei lo te lo langa ralle mai ang hi ni tiani chum churon langa tro thliron thoa ti khana chemlenga ralle mai thrin ani nimasala mishing te hian he khovel kanong chung hian chum rei lo te lo langa ralle mai tur kan ni ti hi kanin pom lei thei lawa kan kum khomun ture mo rei tak dam ture mo kanin tia ti chuan kanin pe lei thei lawa kan malam hun thui tak kan suang to a ruam mana thui tak kan siam thin ani nimasala Bible hian alo refang ki me alo credik em maya naktu ka enge in to don in fresi lo tiani heta tak hian zona tuina ka thungai thatu te hi zo du cheu ka ni he khovela hian in ti taw raw turte in musakhi turte in ti thinrim turte hian kan hun nei hi avan toy em in ti lung oi lo man kan ni lo tro in ti cheman kan om lo ni he khovela mi te hi soi to ang khan rei lo te he khovela kan cham do na kan cham chung rei lo te a kan mi hring puite lakari ru cheputte in ti thinrim na tan te chot kan huni apam mai lu tu kani ti hian ka ngai tu thrina mi hring te hi kan in chuan ve na te ro pui nia kan in riat ve na te kan in nga na te hi zan khathil tu khovel chena engamo hote awangaral dai theni then ka chuan an nu le pa te na sang tak thokan ni awang khan an chuanga ni ma se an chuana tak te kha Ahmedabad atanga London pana thlona a chuang ang tem pok khan reilo te a hriat lo kara he khovela tanga lak bo the hian ni tlak me ni I chuan me mi in kha dakar somni pali le ruwa sura wanga lei mina wangin I chuan me mi in kha khu ta kora om dai the mishing den kan in chuan ve na te kan chuan ve thin te ro pui nia kan in riat ve na thin te hi chu chum rei lo te lo langa ralle mai thei vakhini chu wang chuan he khovela hian midang musit tur te midang lagaril ru chepu tur te midang chiana te ngai tu man hi kan om lo ni chu tiang chuan ngai tu tala inun man kha danglam ve dai thinem he tak hilom he khovela hian achang chon ke ngei po hi mi chapo mi thin chia mi sual kani nima sala sual kong kan han zo ve deuh don te midang kan mu chiat ve deuh don te midang lagaril ru diklo kan pu don te hian ka ngai tu na karil ro ron lu thin chu hi ni midang te lagaril ru chepu ture enge mo kan I vele midang te mu che turte midang te sual ti ve ture enge mo kan I vele ke ve mai reilo te kan nu nei la ki na om theya reilo te ke hi he khovela tanghian lak bo dain ka om the ni fahra te kan entry na ka fa te poi heng fahra te ang thowa la fahra ve the ni ti ka ngai tho chu chang hian she om ka tia chu ti rual chon cha po thei ka ni lo je hi ka in kha chuak le thin ani ole enge I chuan ve thin le enge ro pui nei lo hriat ve thin le inu le pa te na wang lo cha po ve em
in chung ko din muna wangan ilo chapo ve thinem in ha tho awang te kan ilo chapo ve the in ramzau tak nei te in motor thatak nei te in le lo ro pui tak te wang khan ilo chapo ve ngo thinem ilo in chung ve ngo thinem khang thil te khachumo heleya surule tui ek tenan asia the ni nima sela kan pathian hian helei reilo te chuai le mai tur ni lo wana in ro pui zo kan ta na bo chaya chu mun kan thlen thena tura tan chuan he khovela hen kan to apiang te ni tina kan bula om te kan mi to na piang te laka ril ru tha pu tur hian min cha mol mai ni kan pathian hian zona le khaton pakhana bung thum chang som paru hai hemi hen mangai na chu nge ni ti kan ria kan mi hring pui ta chunga hian mangai na lan tir ve tur kan ni thu kha chiang tak mai aron ziak lang tlat mai ni pathian ni min mangai ni kan ti kan soi tlor thluba ma se pathian ni min mangai ni tir ngo thi to lo chu pathian mangai te chuan kha pathian ina a mangai ve do a thil siam te laka that chua an la kari lu that put kha kan ti ve tur chu ni ta ni he khovela ro puina te kan nun na te kan mel te kan pian phung te kan ro sum te hi chumo arale dai ton he khovela thlo na him ber polan soi chu nimin me che sualta Boeing 787 khani che sual record poi anei tlem em mai ni ma sela he khovel mi ten him beran ngai he khovel mi ten traber an ngai hi mo engtika nge che don kan thelo mit khap kar le ka ralle thei chele thei bole thei vek ani chu wang chuan he khovela mi hring te hi chu hlun lo tur kan nia ima sela christian te keini ring tu te kan wa nei ne mem chu keini chu base na nung base na lom om nei tu te kan nia chu kan base na chu enge van khole tuini tura lal pana ruat te hian van lam kan thira chu van lam kan thlir chuan kan hlun na hun tur chatuan huna chun mi zong kan lei tluklang dona million le mi te kan om don lawa mi re theile mi hausan om don lawa mi hisele pon om don lo kan vai hian kan mel thanga kan vai hian kan hiselanga kan vai hian kan la hlim dona chu mun kan thlen lo chu kan pathian hian a hlau em mai ni chu mun I thlen chu setana ero chuan hlau em ve thunga I thlen lo na turin chapo na te he khovel nom na te tem tur te na ti che ni ma sa he khovel nom na nen hian van ki thleng phal chi ni lo he khovel ro pui na te chu ara le mai dona nang po iral mai don ni ma sa le iso krista ring tu ero chu an chuai ve to ngai don lo chatuanin vana siam tu fakin hlim takin an la leng don ani lalpan malmin so fekro se